tunlai chu Syria te Iraq le Turkey ti vel Middle East lamin rilru aluan he boka in kai hnoi taksi in person viau si in achanjin Thailand han tumchin te ang The Crusade kan ti chuan shelo tam tak ompal thei ani a toy the in soifia tum ta ila Jerusalem chu sa kholian tak pani tena an hmun thiang lim ni a an ngai ani a Christian te tan chuan kan sandam tu an khen be na hmun le lal anga akalna tum kaw ni thlen na hmun ani a Muslim hotan ero chuan Mohammedan wana alon san na hmun ani thung he kho pui te reuh te alai hol tlanga mel khat po tling tha thum lo in chu hian nun na sing tel hlan ani a poisoi lo nu naw le pitar putar thleng po in zuwa an ni lo rom atluk chiat nu khan kumzali don chu Christian ten an lo a ma se kumzabi pasari na alo thlen meu chuan sa kho thar chak tak Islam chu aron in lara Jerusalem po chu an ron he chu ta ani chumi la le tura Christian ramten beipui an thlak na chu The Crusade an ti chu ani ta ani Islam sa kho hnuaya Jerusalem chu kumzali don thuak a om ve le ren rona ma se hun alo kal le zela Jerusalem chu ringlo mi te kuta omtir du lo tu an lo pong tual tuala Europe lama chuan Jerusalem lak le du na thlipui chu atle thar ve le tamup mup mai ani sipai sing ruk chuang te chuan pathian tan ti in Jerusalem la le turin an nun na hial po hlan phalin ral thuam an chelek tarup maya August ni som panga sang khal le som kwa paruk alo thlen chuan heng sipai te hi Jerusalem panin an chuak tamup mup mai ani Jerusalem lak le du na ril ru hi Christian te hian an puphut ani em bik lawa a bo ruak chu tle reng thin ma se ati tak tak om ngai lo ma se heti hun laia Catholic ho tulu pop urban chu chuan eril ru Jerusalem chu Christian te kuta om turani ti hi apu bur mai ani ama hi asul su tu poimo ber pol pakhat ani ti ila kan sei sual tam viau lawang a chan chu hetia sipai sing ruk chuang pun khom theina chan hi ama thu soi wang emo a thu soi atanga lo in chan ani miawa tin heti lai hian pop ta na hun rem chang lu tuk mai aron in her chuak ve le zela Byzantine la ram chuan pop chan puina aron dil mau mai tin kan hriat tur chu heng hun lai hian Byzantine te hi Christian ve tho an ni a ma se an ni chu Catholic ni lovin Greek Orthodox an ni thunga tun lai tong tak chuan Protestant te ti ta ila a in zul le thuang ma na le Byzantine ram lalber Alexios I Komnenos chuan Muslim hovin Jerusalem anop tlat chu alo ngai thei lo ve tho bok chu ba ka heng sa kho betu te la ka hian aram tam tak alo chan to bok nen chu tiang nei let le ado wang te le heng ring lo mi te an ram tam tak la a maron son zel te chu nor let ado wangin pop pui na chu aron dil taroi ani ber ome hetiang lamzong lira ril ru lo seng na sa pop tan chuan hetiang bak baka hnung lama sabar hi om thelo hial turani ti chuan campaign aw hla fel tak le om jenei tak mang chuan boruak chu avohot tatul tula ma se boruak al chuana tak ber ero chu November ni som ni pasari sangkhat le som kwa panga a Friends kho pakhat Claremont khodaya athu soi awang ani kan ti thei ome chuta chuan Jerusalem chu Christian te kuta om tur ani a khulama an ring tu pui te chu he sa kho Islam be tu ten anti nom na zia te po warle thiam takin asoya tin he indona kal te chu an sual tlen fai sakin awmanga an thi pon chandam an ni ang ti hial in asoi nge ani ome heti hun laya Europe vela ko hranin hu hang ani nat dan te chu kan hreteu vek tura nga yila po berin chu tia asoi ta ka chuan oi lo chi kha ani lo hrim ve boka sa khuana an lak vung em awangin pathian ta na be kha chu an hre lo na sa hlom mai ani top mai chu ba ka European lam te hian
heti hun lai a Jerusalem le a che vel khuate hau sak zia an hreru deuh veka van lam bonus baga leilam bonus a thadon ti kha an hai ei lo bok nen in do na thiang lima ral do ve tur chuan anin peta luai mai ani the battle of the crescent and the cross chu a in mung tan don ta soi to angin okas ni som panga sang khale som kwa paruk alo thlen meu chuan mel sang tam tak a la a om Jerusalem chan chuak tur chuan an fe chuak tangwai maya heng sipai te hi an kal mol top ozong lova an ma ni ho tur hian heti hun laia in do thiam ming thang le ko shan mirum rut Godfrey chuan a howa chutia pathian le ko shan ta na ke pen chuak an ni ta ka chuan Christian sa ko vuan ve lo te hrim kha chu infidel kha an ni top maya om zia toy bera chuan Christian sa ko be ve lo tu te kha chu mel ma an ni top mai ani ber chu Jerusalem an pan na ko nga chuan infidel kan ti ang te chu an tam na samai si a thil tha le dik ti a in nga in juda ho te le nam dang ho chu an suwa sam thlamia mia tapanga ma se an ngai dana kha chuan an thiam ve veu mai bok si alom dem ngot thei po ni in ka hrelo kan soi mai trep chu hetia sipai kal chuak te hi friends atang te German le Italy atang te a kal khom an ni a an vaya lampol nan hian Franks ti a vua an ni nge heng sipai te zong ho khom tu chu Godfrey ani kan ti to kha Godfrey hi in do le in sual vel thiam chung chuang ani a tin a ko shan mi em bok he crusade an kalna bo hian a tong trai lai a lo pui bom turin pui thiam engemaw za a hruai tel hiala tin akianga hian anaw ama ang thua ka hrat kho kheng le mi za kai ve tho Baldwin akal ve boka ani ero hi chu a saw khomi te jiam lo ba ka anun rong phian ani ome ma se au bula chuan eng atingam lowa sipai ho ang thoin thu oi takin azui ve top mai ani sipai te chuan in nga khom nan Byzantine kho pui Constantinople chu an thlanga sipai an ron thlen bel zela an zinga chuan sipai huai sen le lal thi sen kai ngat Bohemona an ti chu a ron thleng tel ve roi maya ani po hi in do mi mishat kho kheng ve tho ani a tun tuma a ron fe chu ma lok po hian Italy chim lampang chu adowa an hne hlim hlol aning nge a zeb lowa chuan sipai zong zinga Godfrey te u naw tiam pon achung nung lar ti ila kan war sual lo via wang Alexos chuan aram ron nek tu Islam ho nor let na turatan sipai thabik zathum vel or alo be seya ma se pom ngai dan alo ni lo chu soibuai angai om love chutia sipai sing ruk chuang te meu an ron thlen ta ga chuan a hlau deuh ani ma na a chan chu a kho pui po hi du thut ta se be thut tham anom miau si a fing takin sipai ho tulu pathum te chu ko rangin in rem na asiam pui takewa an in rem na chuan Alek Josan an kalkong tluan in an chole silfen thlengin a buai puyanga ma se Jerusalem pana an kalpa a an khola atira Byzantine ho ram zong te chu Alek Jos kota hlan let vek turin an in rem siam ta ani an ron fe chu na Europe atanga te phei chuan Jerusalem thleng tur hian mel sang thum don lai kal angaya hetia Constantinople atanga an chu ale po hian mel sang fe an lama bak nur mai Constantinople an chu asan atanga kar thum vel le ka chuan an kalchan dik tak chu fia in om don ta an ma a chuan Islam sa kho bitu te omna Naisia an ti chu ading to lur maya he kwa hi Byzantine ta an thina ma se kum som ni vel liam ta khan Saracen ho Islam ho thi ila a huam chiang ber Saracen ho win an ron run thuta an la a an lua chun zom ta zela tuna phei chuan Turkish nampeng pakhat Kilis Arslan ho te chuan an kho pui le kul pui bera an mang to nge a engle khole Crusader ho chuan kho pui chu an hual pui tabu maya ma se he kho pui hi a defense a thanek maya a kho pum chu mel thum laya kul thui chuan a hual chuak veka
a san zawng la chu a lo bera metar som vel ani a metar som thum dan vela tower ral ven buk om ve bawk na ol sam chu ani dawn ho lo ma se crusader te hi an phur em po a chan ber po hei hi an na in tran na ani a an kal chan muslim ho an ma chon na ma saber tur ani awang te po ani ang chu an hu phur te wal lem lo an han be ta ngeng maya be po anin be na san na ro ome ma se crusader te chu an phur wang lai ani awang te po ani ang khopui chu an la don ti ti tamaya ama a an lo in tia mang khan khopui chu alek jo san he na pe kir chu an tum thlapa ma se achunga an ral lak sum te ero chu an chan tura an da thunga amai ro chu an be sei lo dewin thil a thleng tatlat chutia nai sia khopui atlom don ti alek jo san a han riat chuan angai chu anuam thei ta ho lo maya kul hnung lama om askanian dil an tia chuan aruk te in along te chu atir lut treu maya nai sia op tu kilis arslan chu rem alo siam poya jun ni som pariat sang khat le som ko pasri zan la ya chuan nai sia khomi tele an hau sang na zong zong te nen chuan alo thiar chuak fai phir maya nai sia chu tha tho ei lovin an la ta der mai ani chu atuk jing an han tho chu nai sia khopui an lak fel tho thang to a an ngai kha byzantine flag alowin tarwa wa mai an han mu chia chu an sa hlom te e thil thlen dan an hre thiam vek phat san an ni a phubalak po an cha khopang ma se byzantine khuwa wa be don se anin hlo treuanga sipai in cha belchi in an kho salo ve na samai si a kalsan top mai chu an ti lo taringot maya do thlan tur om si hek lo le ti chuan jerusalem pan chuan an kal zela an hriat mi lo chu an kho hne tak lalpa khan phubalak tumin alo zui rungar ngar mai chu lo ni in crusader ho la chuan an hre der mai si lo sipai hu howa kal an ni awangin an hung dol pol bohemona kai hruaina hnuaya sipai sing hnih vel anin da a ani chuan an hnung an rondol ta zar zara ma se an van duai asiam nge ni a hmalama kalte nen chuan anin hlat tariau maya zan alo thlen meu chuan a hranga kem an siam alo ngai ta hiala chu tak mai chu an ma ni lo zui ru reng tu khilis arslan ta na hun rang kachak alo ni mai si a sipai la nei zong zong nen thapui tho tak mewin a hnung fal te chu an zu be thaput maya le an ni la in chu tiang an lo be sei lo na samai si rei tak anin be hnu chuan crusader te jok chu an chan a chaw tak meu to a ma se zual ko an lo tlan chuak thei hram chu ni in a hmalama mi te chu pui tur in an ron tlan le le wangwanga a hun taka ani berang chu an ron thleng thei hlaba ti chuan khili sale a sipai te chu an nor kir thei tha hrama zual ko tur kha lo pi chuak lo ta sela chuan an mang rai mai tur asin le chutia hne na an chan le zel ta ga chuan crusader te chu an konfi to na samaya an zinga pakhat phei chuan in lama achung te le kha a han thon dana chuan tun atanga kar thum vela chuan jerusalem kan la to ang alo ti vel ham ani ome an che chual dan te hreran in an kalkong tumlok kongpo zo ngam lovin akwal zong in an kalpha tangek maya an tum dan chuan kal se reilo te a an tumram an rap thei mai to tur ani a soile soinu an film khur luata an kwal tanek mai ani a om ve thawa sipai in lo dan kha an ngai tua angai ve a jerusalem thleng se engin nge lo huak don an hre si lo chu wang chuan an kong atanga pengin an ti tauras tlang an ti chu an lon tlang tangot maya heta hian kalkonga mi tam tak chu anin lo ta tho nge a thi zinga hian an ho tu te zinga mi bal uina nu pui po atel hlau maya he thil thleng hian an kong zo la ya hian om je thuk tak ani pha ta nge a bal uina nu pui hi hausa ton to chung kwa ami ani a hetia a thi ta ga chuan
hau sakna anei ve te kha anupui aphum rual chuan aphum tel ve ti a hai lo reng renga chu tiang alo ni ta ka wang chuan aril rukal mang mindset po adang lam hlok nge nge a chan chu tu na chuan anupui hau sakna a in ngat thei ta si lowa ama a in hai vur angai ve don ta ani aril ru a chuan sum hu du na du am na ten mun an lo changa tuna atum ber chu he ku se thi lok taka mana ram khoi la yemo khopui emo talpo nei chu atum tarut mai ani ti chuan se pai tlema jong nen chuan an kal sang tang he nge a reipo an kal lo tia chuan an van ne siamin an ma a chuan khopui pakhat alo ding to lur maya he khopui hi edesa ani khopui in to del fashion mai le hausa tak mai ani nge nge a ma se balwin atana che lak ti har tu chu achunga cheng tele op tu thleng hian Christian an lo ni mau maya ma se Islam sa kho betu te Turkey sipai ten an lo run cham chi thin awangin an lo ral khel man hle thunga ma se chutia Christian pasal thawai sen le a sipai te an lampana an lo kal ti a riat chuan I he lovin alo chiao aw chung chung ani ber mai an lalpa phei chuan an ma ni hne na om vereng tur in angen ngoi ngoi hial ani ome an kalsan a hlau em awange ni balwin chu edesa kholal chuan a fa angin ala a thi hnu alal tur in ati ta hial nge nge a ma se balwin hi engang mihring nge ani alo hrechiang lo na sa ti a in hriat chuan atan se kong khar in a om to a balwin po chu hun reivak lo chu lalfa pa ang chuan a om ve ren rona ma se an lalpa pui ro chu adu a yin thi hara ati ta phut mai ni turani tha a aphiar ruta a chutia phiar ruk a om ti lalin a hriat chuan a tlan chenga la ma se kulbanga hrui zena uai thlak atum lai chuan thalin an kap hlum tang he nge a balwin chuan adu chu anei ta chronicler pakhat chuan Jerusalem kha Islam sa khwa in lo lu alawin Eastern Christian ten lo lu apo ni ta se chuan lam an ron siam thawang entirnan nang ni hi Christian dik tak in ni lo ti ila chuan lam siam chungin Jerusalem kha an ron run thawang a chan chu an mita lian ber chu ram le hau sang na bak ani tlat lo ani ati hiala hei hian sa kho dang ten crusade min mu sak dan ati chiang viau ome poina lut liang balwin an khopui alak lai chuan kho thlang lampana kalmek sipai nol pui te chuan antioke khopui anghe tut mai le bang cha tha em maya hual chu put mai chu an lo thleng ve meka antioke khopui hi tirko pola hun lai atang to khan Christian khopui alo ni ngar thina ma se kumsang khat le somriat panga a chuan Turkey sipai ten an ron run thuta an lata der maya he khopui hi crusader te tan chuan loman ro pui lutuk ani ve bok Jerusalem ti lowa chuan an khopui paltlang le ma chonte zinga poimo ber tur ani hialang Antioke khopui hi an lak vai chuan Jerusalem an be huna an na za somthum vel chu an zo to ang hial ani don a chan chu an risap lai na turte an tlan chiat na tur thlengin he khopui hian tangkai na lian mai anei tlat ani Turkey howin rorel ma se Antioke khopuya cheng tamjok te hi Armenian le Greek Orthodox Christian an nima umaya tin an lal hi a fel khop maya Islam sa kho wan tu ni ma se Christian te le Muslim te chu tu ma a in rang lova zalen takin asa kho von a phal sak ve ve ani ma se chu chuan crusader ho chu adangin arinom vak lo a chan chu kho pui poimo ani na chu da thata ila a hau sakna baga an chuan lam lian ber tur a op tu te chu ta kho Islam sa kho wan tu te an ni tlat Antioke hi kul rinom tak ani ti kan soi to kha a detail chu kalsan ri mai la kan hisab tur le a pe ta na research an lo nei ve nan da tamayila poimo ta jok chu an lalpa chu ral do sha le thiam rem hretak ani ti hi ani aral do thiam dan tur chu soipo ngai lovin Antioke khopui alang mai thei dan hian a soi fi avek thei ome
an lalpa hming chu Yagi Sian ani a chutia an ram an ron hual tak mu pa chuan rem ruat na asiam zung zunga ma se aril ru a tlana ber chu khopui chunga Christian omte hian an lo pui rudu angem ti chu ani ma se rem aruat zung zunga thutluk na po siam a har sat lo khop mai Islam sa khopi tu te zong zong chu kulpon chi a chuan khur translate tur in atir chuaka atu ka chuan Christian sa khopi tu te zong zong chu atir ve thunga ma se chutia Christian hovin an lai ve lai chuan kulkong ka chu an khar hnan tam hi amaya hetia ati lo chuan an rir put hmang tur a hre si lo ris alangam lo ani ber ome chuti chung chuan kula chuan rondak chuakin Christian an khar hnan te hna chuan Antioche khwale tui dik tak in ni e ma se tuna kan din hmuna chuan hetia ka ti angai ani ti chu in hre thia mang chu ti in ala au zui sham ani ome lal thatak ni in ka hria ke zong lal fing tafam chuan akul te chu a hre chianga amma a lo la tu ani awangin a ring tok chia lo nge a hlau ve hrim hrim ni arukin chanpuina backup tur avasom ta a heta hian then kha chuan parwa an hmang an ti a parwa ke a lekha an chon beta an chua ti chuan training an lo pek to parwa te chuan an thu rual pui te khuwa a chuan an va tum ta thin ani ome crusader ho la chuan chu tiang angin thu anin thonang ti ngai na an hre der si lo ma se engang pon loin pu cha ve ma se pathian rim ruat te zong mihring tan dan rual ani lo zia alo lang le ta crusader ho tu pa ber bohemon chuan Antioche kulveng tu te zinga ho tu pol pakhat chu arukin atham lung oi thei te tlat maya an tham ta ka hi ferosa ani a ral ven buk pathum lai enkol tu ani nge nge han ngai tu ta ila tawar pathum lai enkol tu an tham lung oi chuan tawar te kha mi tar som vel ka in hlat po lo ni ta se fit za chuang te mewa thui du patha la che the na hun an nei don ti na ani a he an thil ti hi chu fu cher cher tak an ringot be tur chuan an in pu cha ta a an tum dan chuan zan lama be thut an ril ruk ani kan soi mai che pakhat chu Antioche khopui hi a defense thajia chu soi buai lo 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 ta ila tlang pong chunga sak ala ni zuya han hisab ringot pon be tu ni hi hupor om tak tur an ringot mai ani ma se soi to ang khan bohemon ale crusader te chuan asap chong takin chamkat thatok an keng wang to tlat maya an hupur lu tuk lo tur anga yang crusader te chu an hun rual lama chuan an in chhop phei tarup mai le khopui lama tang te la in chu tiangin phatsanin anom ti an hre si lo kul on la ya chuan thom dim takin lon chai an rel ta a an tum dan chuan kul ven lo lai atangin lua a chunga sipai lo om te chu thon thu ta kul kong ka hona an thian te lo lu tir chu ani har san na te reu te te in tlak buak ve ma se chung lam atanga lo pui tu anom miau awang chuan an tumang tak chuan an ti thei ta a thlariat te meu mai an hual hnu a lo tlin na an han chang ta ani a chunga cheng te chu an dim lo bok om te asin a chunga om zong zong chu an that chimit deuh veka kong pui le hmun online deuh te chu ruang vom khom nan an hmanga kiltin maya chuan in aya sang ma tur hian ruang chu atluvum hek nguk mai ani ma se le kul an la a lo tling an in ti te lul nen lom na hun tak ngial po an nei man lo a chan chu an hual tran tir laya Antioche la lin chan puina avadil kha alo hlo chama zong lo chu ni in ne na an chan tu ga chuan Turkish sipai atama tam mang kheng chu an ron thleng tarup mai tuna chuan kul hual tu te kha hual be a an tang ve ta thung ani ber chu mel malam an tam si an ni la in do zo hlim chau an ni in an chaw ve bok si a an ril ru chu an hual roi roi hlom maya an ti ngai na hrelo chuan tong trai rual na hun an huai hot tangot mai ani
heta hian alom thil mak tak le oyom lo rum rut ma se crusader ho jing ami nge in azian na le kha mu theya la om si thil chu a thleng tak ni chutia atong trai zo fe a chuan an jinga pui thiam junior tak mai pakhat chuan in larna amu thu chu athang ta hluai maya mitin mai chu enge thilom zia riat tum chuan an vir lui lui mai ani pui thiam pa in larna amu a chuan tirko pakhat chu an hena aron in lara he ko pui chunga chapel biakin te chi pakhata hian isua an khen be na anaka an vina fe kha phumin awma chumi chu la chuak la ne na achan puyang che uti ani an din hun thlir chuan lo oi lo po om se an demom lowanga lo ringa be sei tlur te po om se an thiam om lo hau lowang engle khole chuti fakawa in larna chiang te chu ol sam taka proof thei ani miaw awang chuan pui thiam in asoi chapel a chuan an vakal ta a mi anin di buai lo nan in larna mutu pui thiam le than bik som ni atanga som thum vel chau chuan an lai ta a pon lam mi te hmu thei lovin kong an khara na chu an thok ta ani he in larna mutu hi soitawng khan pui thiam junior tak mai ani a aming chu Peter Bartholomew ani ma se le atong trai rual khan thil mak thlentir turin adil ani bera chutiang akara hetia huaisen taka in larna amu thu aron tlangau puingam ani chuan hanrin hler ngot chi ni in alang lo achan chu a in larna hu a soidanin engkim proof the alani ta zui le ngala dot soita se achan tur achiang om tho si a ma se atlangau puingam thlat si ani ti chuan achunga lai tu te chuan thanem ngai tak chuan an be chau chawa apon lama lo ngak tu te nge zau thawanga achung lama na thok te hi po riat thiam a har hia lo me an be rei tak em wang chuan pon lam ami te chu an lo be dong man to a eng ani don lo ani hi an lo ti man hial te po ani ma na ma se chu tiang ui de nguai a nom lai chuan chapel kongka chu aron in hong ta thut maya mi pui zong zong mit chu chulama chuan a phung hal thup bok an be se ruk deuh si be se ngam chia si lo chu a thleng ta pui thiam Bartholomew chuan fe pakhat tui ek hrep to avon na phong thing hmanga an siam po om to mang lo chu aron lek chuak ta wa a heti laya crusader teril ru tur hi a in the dar na sa om hi ka ti thin then khatin amma in an lo phum lok ani ang ti tok anom karinga lo oi min mia an om bokanga ril rudang eng emolo pu anom bokanga eng po chu ni se fei chu aron keng chuang e si a chu aya poimo ta ber mai chu an ho tu te bal win le bohemon te chuan isu an vi na fei nge ani ti chu an ring het bur maya chu chuan na sa takin thutluk na an siam na ko nga mi pui te ru su khlek po a influence o me tu na chuan an dil na chanin awma an kianga pathianin adin pui don ti an chiang ta boka chaute chu an lo chak thar le a mu thu te po kai tho in anom le ta a oi om em lo englek khole ani dan chu ani miau si ani ti chuan thathar nen ril ruhoi sen na thar nen an mel ma te be tur chuan anin puwa cha ta sung maya pathianin aum pui ni a anin rin tlata wangin an huai sen viau ni in alang kul chunga lo tanga an mel ma te be hun lo ngak ringot ta lo chuan kul pona chuan an chuaka an mel ma te chu an wama chon ta zoka heta po hian thil magdang a thleng le tama umai tin hei po hi crusader jinga mi in a record na document po om nge bok dik tak chuan mel malam tan hupur om tham po an ni to lo ve boka anin lo nem ve to in ral do renga kumtel te me uwak ro lai to kha an ni bok nen an ni ho la an tam na samai si kulkong ka a an ron chuak pheu te chu an lo nui so de u hial ani ome chutia crusader ho win kul an chu san kim nu a in do tura an han in rem ve lai chuan an mel ma tar ki sipai te chu eng soi lovin an tlan che ta hum maya angai na an shelo na samai
ma se le nung lam panga tran mun rem ho an rak tak chel chula chuan crusader ho chu an hoile trupa an thil mu chu mak an ti in an be sei phak bak te meu ani nge yang le an hnunga chuan sipai tam mang kheng avar veka in thuam le sakor var vek chunga chuang chu alo om hnur mai chu ni in chumi hlau chuan tarki sipai te po kha an tlan chhia ti chu hril non po an ngai lo chiang khopang he thil thleng hian in hialna asiamna sakop maya henry ten account te awma wangin hnol ngot thei ani lawa ma se historian tam tak chuan an oi lo deuh ani ti ila kan fun kim berang amero chu he in do na tel nge in azia na le kha mu tur in ala om miao bok si a dot ani han ti ngot thei ani bok si lo thon thun ran anga ka a in hlan chon te chu ni se nial anuam viawanga amero chu proof an nei hi a khal tel tol viaw mai si a thutluk na siam po a harani ma se ring tu te tan chuan oi kha kan ti mang mo ni in ka hretlat pathian in aron pui ani ti ila adik berang voi tam he tiang hi bible a po mu tur om khamo zol nei eliza ang te kha ti chuan tha tho ngai mi lovin an mel ma te chu an ne chu ani ta der maya antioke kho pui la chu ne so lutukin an labok nen crusader te hian pathian in ompui ni in anin ngai min mia to a an thil ti tur jerusalem lak po hi pathian rem ruat le pathian thu ani an ring min chiang hle khang in larna te le sipai te kha atak nge alem ti kan hre ho lowa tin in larna vision tengat phe kha chu sipai te moral ti san na na an chan chom nge ti po soi a har hial ani ma se enga po chu lo ni se antioke khwa chu christian te ko ta chuan om le ta phot mai chu ani a chumi chu apoi mo lai ber ani ome ma se amha de a byzantine lal ne na rem thu an lo thlungang khan an kholak te chu byzantine ho ne na hlan chon jel tur ti thuthlung kha chu zom an tum tabik lawa khopui chu an nei tamak mai ani byzantine lal khan an kho do masak ber trumin aron phat san ngal ti ti kha ani a om ve viau ani ti chuan an thenom lok khwa edesa chu balwin a kuta om boka an panhi chuan balwin le behomen chu an lo hausa ta thur mai ani an ram oble a che vel alo hausa bok si a heti lai vel hian godfrey hi alang lo tlat maya karin dan chuan ani kha chu pathian tri tlat mi ani wangin leimoina te chu a thalel ve te chiam lawanga a kop pui te angin hausakna aum ve vak lo awangin heti lai vel hian langsar kopin chet al lem lawanga chutiaram en kol an han nei ve ta ga chuan bohemon le balwin te chuan an thil tumber jerusalem lak lampang po chu ngai to alhei theilo chuan an ko pui en kol chuan an boi ta viau maya ma se sipai nol pui te thinlunga ero chuan an kalchan le an thil tum lian ber chu jerusalem islam sa ko betu te kut atanga chu sakha ani ti ala vong renga hetia an hruai tu ten an main purpose the ingil thaka hausak na le nom chen na lam an hoita ga chuan an lung a oi lo tran ta viau maya lung oi lo na thli pui chu crusader sipai naran ho zinga chuan atle ta hum hi ani ber mai atopa phei chuan atopa phei chuan aron puak chuak ta nge a ti ila adik ber ome hetia an hruai tu te ber in hetia an hruai tu te ber rin tlak le ron tlak ei lova an hanom tak sia chuan an buai ril ru la peng thei emo an tumber lama an ril ru hoitir le thei nan ti in malak zai an rel ta a ma se hemi truma an thil ti ro chu crusade chung zonga thil thleng a rap thlak ber le te nom ber ti ila adikhia lang antioke atanga hlawak lowa chuan kholian vak lo pakhat marat al numan ti chu oma chumi khotere ute chunga chuan an thinrim na ber bu chu an valei botang hek ringot mai ani zana an varun thuta he khu am hring cheng te christian le muslim ho po tu ma thliar rang lovin an va that chimit thak mai ani
chu mai chu du tok lovin mihring thi to taksa te po chum in an ei ni a soina po a om an chet dan hi rowa in rap thlak te ma se an thil tumber ero a hlo thling chiang hle mai thung an hruai tu te chuan he thil thleng awang hian sipai ho te hian an hruai tu te chu chet khomua nemo thil dang chunga ru an pek tak dai na chu an ngai theilo in an du lo ani ti an tilang chiang hle a chiang takin hril non an ni ti an pom hi a tuna chuan an thu tiam te ti hlo tlinga engkim chan huama an kal chan Jerusalem be chu a hun to ani ti chu an hre chuak le ta te ti ila a dik ve tho ome hemi hnu atanga rei vak lawa chuan Jerusalem be tura in pu cha na thu pek chu an chua tawat nge ani an fe chu atanga kum thum don lai liam hnu a mel sang thum chuang an kal hnu in edi sang khat le som kwa pakwa zun thla a chuan Crusader mi sing khat sing thum te chuan Jerusalem kul kongka bul chu an thleng tarup maya heta Jerusalem thleng te hi atira chuak zong zong atanga hmun li a thena hmun khat po an tling tha thum to lawa kalkonga ainin lo ve viau ani ang chutia Jerusalem an chu thleng meu chu an hne chu soilo a be po an be ma hot chuan then khat chuan a leite chu an fo pa a then an lo trap thunga ma se an ma a chuan an thil ti to a zonga hupur omber tur chuan a buak lua ani ti ero an theingil chuang lem lo ti chuan an hruai tu te chuan khopui chu an han bel chiang vela alo pui rem ngei mai a kul bang ringot po chu fit som nga a sang fit soma cha alo ni hem maya Jerusalem khopum chu a hual chuak pup mai bok si he kul bang lon chuak tur ringot po hian man ruwa thanem tak an mamo dona chumi atan chuan thing tam tak an mamo don ti po an hrengal mai ma se Jerusalem op tu Muslim ho chuan Jerusalem khon hai vai a thing om zong zong chu an lo git fai phiar maya hei hi ron be thut ta anom po a man ro siam na tur an nei lo na na ti an ni a an rem ruat na hi a fu viau ani tuna chuan Crusader ho chuan ngai to na sen tak tak an mamo ta leilon le si tawar inang dewin chong ni thumin an sa a nor kal thein an siama achunga chuan mi tam tak an toma ti chuan kulbang zona chuan an nor phei ta thina kulbang an thlen vele achunga tom te chu kulbanga chuan an zuang thla a aveng tu lo om te chu an zu be huk thin ma se soi to ang khan chu tiang siam na tur chuan thing mu tur nai vai chete po kha om si lo an mang chu ang ve der in karing ma se he ti khopa hla hi an kal to a chu tiang mai wanga pam chul chu an tum lo na samai si a an ho tu te chuan sipai te chu po la then darin eng anga hla ami po ni se thingki tur zong khom tur in atir chuak ta top mai ani ama pon kan soi to a Crusader te chunga hian sipai thil ti voi tam alang to a hemi chumpo hian be sei lo le rin po har sa ti hial khopin thil a thleng le mau mai marlam panga thingzong tura kalte chuan an ma a tlang pong eu chu lon kaya an ral lama thingzon chu an tuma chutia an han lon chu a thi pa chuan an han chol ren rona an zinga pakhat chuan anom na borvel le chu an hip deuh riau hian a hria a ke chuan a han thai vel china leilai thar chillim lol ang mai chuan a lei chu a lo thola mak ti tak le eng mu in ring em hran lo chuan an han lai china lei chu a lo hnipin lai po a har sa lo khop mai chu ta le an thil mu chu an jinga mi zong zong chu an men thil ko nge yang thing tan sa thlap tlon zali lai chu a lo in rem fel that mai chu ni in mak an ti rual in an ril ru a chuan thil pakhat chia alang hal nge yang le chu heng thil te hi pathian in aron pek ani ti bak ani hek lawang ti chuan an thil chhar mang chuan an mamo ang in do na man ruwa te chu an han siama leilon thanem tak le fit som nga a sang si tawar panhi lai siam na alo dai reng mai Crusader ho lom dan tur zia le an phur dan tur zia chu
kan hisap thiam mayang chu tin an thil ton atangin pathian in a ompui ani ti la hairual ani der si lo sipai te chu an du thu sam zat chan ve po anom to lo ma se tuna an ril ru pun mang nen hi chuan sipai singa rual thuak tuk tho thang an ni thawang kan soi fo to ang khan in do na hian sipai te phur le phur lo an moral asan le san lo hian kong thui lu tuk asu ti kha kan soi non le sha mange en tirnan i chung khat le laina te that tu sipai ma chon don ta la i thin rim na le phu balak chak na khan i tak sa chak na ba ka khan huai sen na thin rim na le tum ru na asiam chenga chu chuan i tak sa chak na khan na sa takin a bel nge yang ani lem lawa sipaya i tanga lo lak na ani awang chawa in do na kal ta la phur lo fashana i om chuan ini turang po ini phalawang chu morel kan ti fo chu ani ber ome tuna chuan engkim anin rem fel ta a beitur in anin ring ta thap mai ho tu te chuan rem an han ruat zung zunga chuang ni a be zai an rela pol khatin mar chak notice lama an beyang a pol tang chuan chim chak southeast an be ve thung don ani ti chuan le july ni sompali sang khat le som kwa pakwa zan aron thlen chia chuan beitur in an thok chuak tanta a muslim ho po chuan si tawar pakhat lek po in an kul bang aron thlen chuan chaklo ngal thei dun muna an ding ani ti anin hre ve renga tran an lo kho khong ve au kho bang le ma se le van doi thak takin chimlam panga an si tawar chu tel sa te thalmu amora mei al an da te mang chuan muslim ho chuan an ti al talhuwa maya crusader ho tan chuan thin arimin rilru abei dong du rum hial mai thei ani ma se mar lama chuan si tawar le pol pakhat jok dang chu an lauma chim lama thil thleng an hriatin an ho tu pa ber godfrey chuan ama a athil tum dan chu thlakin tektik thar man zai arel ta a in do ma a jerusalem kul an bel jian lai vel khan tlema tlang phong deuh chunga kul in rem na chu amu a ma se be a har don em awangin chulai chu strategic point atan a that po aring lo kha ani a ma se chulai mun chu muslim ho pon a kal khan a boi thlak em awangin chu ta tang chuan tu man an ron be an ring lo ve tho ni turani veng tu po an lo in da mang lo ti chu aspai mang chuan a hre thei ta a chu tilai mun nge atang chuan be chu aril ruk ta ani ti chuan le chulai tlang pong kong po ommu mal lawa chuan asi tawar kol tuna anin nga na om chun tak tak ni to chu uluk le film khur to mai ba ka thom dim em mai chuan an nor chotir ta a chu ta mun rem lo lu tu ka si tawar fit som nga a sang han nor chho chu a hau tak ve ko bang le ma se a to ba chuan anin nor thleng ta hlol maya aspai soidan ang nge in veng tu po an lo om lo renga an han in rem fel sau sawa an lon lut rutang ngwa mai ani chutia an ron lut te muslim hovin an riat chuan sipai tamjok chu godfrey te om na lama chuan an ron hle phei ngal duldula anin be na sang yang boka rum khat pe chu an si tawar chu tlemin akang tran ti godfrey chuan amu a ama nge chu kula chuan zuang tha in ti kan tum tu te chu azitulum vek hial nge a tuna chuan crusader then khat ten gate an lo hon to wangin an pol te po an ron tlan lut hul to a muslim ho chu an tlan cheta dul mai ani ka ngai tu mai thina muslim ho kha an tam om ro pui si a crusader sing khat le sang thum ve lek ma a an han tlan cheringot mai kha enge achan ni ang ti te ka ngai tu a jerusalem ko pui te chu tu tan po apoi mo dan ai nang ve tho si a khatia crusader ho lau na chu soilo phur lu tuka an ron tlan lut le thi lau lo lu tuka an hanin beivel khan an ril ru a launa atuanga muang changin amal te in an tlan che fai ta phiar ani ang ti zong ten ka ngai tu mai maya a chan chu sipai ve tho an ni a thi thleng po a lo ven tum ve om kha ani a an ma ni ron be tu te la
an tam ani bok si lo an doi zep lutuk ani ang ti chuan zun ni som pali sang khat le som kwa pakua zan lai alo thlen meu chuan Jerusalem ko bui chu Christian te kuta om le ta ani atop ta